Khaile, Laltena Khiangte, Mizo channel ah kan lo lawm leh vek cheu a. Nunrawng pasal tha chal tawna hnuah bawk khan in tlan zui leh nghal zar zar teh ang. Khatia chal tawna ten Sechhun tlangval te thil tum hria lungmak Lalpa'n han hriat tir takah khan lungmak pasal tha leh tlangval te pawn han che chhuak ve ta vat kha a nia. Enge thil thleng zel tih hre turin an hnuin bih zui leh nghal chat teh ang. Nunrawng pasal tha thawh thumna ziaktu Machhuana Hrahsel Bung 16 na. Lungmak pasal tha Lianvunga leh naute liam ta chuan Saitluk valte sawi ang ngei an zuk hmuh takah chuan rang takin tlangval pahnin rawn tir hawng kha a ni a. Zan rei tawh khawvar lam hunah chuan Lungmak lal inthawm chu a na kher mai le. Sechhun khuate thil tih dan chu mak an ti em em a. Lalngur Thanliana chuan pasal tha Hrangkunga chu han melhin Tlangval te nen liam rang rawh u tiin a han tir liam ve leh ta a. Sechhun pasal tha Rodura leh Val upa Lianhrawka chuan midang hnar burh burh tawh laiin meilum an la ai dun a. Thanhnuna leh Kawlrema pawh chuan va rawn kir har ve mawle tiin an ring an fan an fan tawh mai a. Zanlaia pelh hnuah pawh an rawn lang thei ta si lo. Pasal tha ai mah chuan Val upa thin hi rim zawk em mawni tih tur a ni a. Kan han ring ve thin a, rin tlak hian an awm lo va nih chuan anmahni zawkin an tuar ang tiin a han tawng zui lang lang a. Hetih lai hian anmahni hualin an run tum ber lungmak pasal tha ten inzar pharh mek tih reng an hre si lo va. Sechhun pasal tha te hi lungmak pasal tha te ai chuan an hming a lian zawk hle a. Hei tak hi an hlauh loh phah em em na pawh a ni awm e. Chu bakah lungmak lam hian an ni khua kher kher zawng hetiang zawnga che tur hian an ring dawn hauh lo tih pawh an hrethiam sa mai a. Pasal tha Rodura chuan Thanhnuna te mai mai chu mutsan daih teh ang tiin thing bul beh chan a chengrang kuah chung hian a muhil zui ve ta bawrh bawrh mai. Val upa lian hrawk ka reng a ngaih a tha thei tlat lo va. Engvanga he khua run dun a nei ta nge an nih? An lalpain, Lungmak lalpa hian a duh lai lalnu a neih khalh tiin a sawi miau mai a. Chutiang ni tak tak sela, hei leh chen ai khat an luang za thei dawn em ni tih te chu ngaihtuahin a rilru vak kual nasa ve mai a. A ni lai hian an lal fanu chu remchangah hman a lo tum ve ran mai nen a ni thei khawp ang. Kan lal fanu hi midangin nei sela ka hmel man ni nghal ve tho awm asin a ti rilru ve nauh nauh mai a. Lungmak pasal tha Lianvunga chuan pasal tha Hrangkunga ten rawn thlen ve chuan, Aw le, kan hmuh leh hriat angin Saitluk valte khan min chhan him a nih ber mai hi. An lakah khan ngaihdam dil pawh a tul hle mai. Hei an sawi ang ngei khan tukthuan bar zawh lama min run an lo tum ngei zawng a lo ni e. Engtikah nge chet kan lak ang? Kan hual anga kan inpek tir dawn nge? a han ti a. Hrangkunga chuan, Khai, pasal tha kum bi tam zawk i awm a, daingul zawkin ral i rel ang chu mawle a han ti sap sap a. Pasal tha Hrangkunga hi tlangval chhuak ve chauh mai a ni a. Mahni thu a thil titlu mai mai ngai lo, midang zai ngai thiam zet mai a ni a. Khuanun a vengah A dam khua sei a nih ngat chuan pasal tha ropui tak pawl a ni ngei ang tih tur a ni. Chu chu lungmak mite hmuh dan leh an beisei dan pawh ni chiah reng a. Lianvunga chuan, A ni aw, zawhte upata upa na fam chu ka thui ngai chang thin a. Kei an pawi kan sawi lo va, hetiang khawpa kawng engkim a inthurual leh inrawn tlang thin kan nih laia kan chhiat vekna duhah min rawn tum ta chu engah nge maw kan dawh vak bik ang le? Khawvar rualin kan sai pawp pawp mai ang chu. Nunna ngai hlua inpe te chungah erawh zah te pawh kan ngai a niang chu tiin chutiang tur chuan an naute pawh an han hrilh a, an inring ta kher mai. Sechhun pasal tha leh tlangval te ni se eng dang mah ngaihtuah lovin an hnar barh barh mai si a. Chu hun remchang tak mai chu lungmak valte tan ṭanhmun tha siamna remchang a ni lawi si. Lungmak khaw chuan hnuai ngaw chhah lo zet hmun rem ang reng takah chuan khaw hnih mi hrang te chu an inhnaih kher mai le. Khua han var tan dawn ri riai a, Sechhun val upa lian hrawka pawh lo ching ve hlek hman a ni awm e. Chengrang han puak thawr chuan rawn ti harh zawkin Valupa fing a nih zia pawh a rawn lang nghal a. A thutna bulah chuan bawk nghal thlawpin chuti rual chiah chuan a bul mai a mi bekah tak hian thalfang a rawn lut nghal thawi ta mai a. Chu pa chuan a rawn melh vawng vawng a. Valupa lian hrawk alah lo kiai sukin na tuar rak vawng vawng leh phen tur zawnga tawlh kual nuaih nuaih karah chuan anmahni rawn saitute lam atangin Pasaltha Lianvunga chuan Lungmak val ten kan hual vek tawh che u. Thih vekin duh loh chuan inpe vat mai rawh u. Chuti a nih loh chuan rawn inchan vek ang a rawn ti ta lang lang mai le. Chu ve leh Lianhrawka chuan, Zah ngai rawh u, kan tlawm e, kan rawn ding chhuak dawn a rawn ti nghal chuk chuk mai a. He val upa zet hi chu aw a va han tenawm tak em. Nun chan a hlau bawk a, tumah hian rilru a tlawm nih duh hauh si lo le. Nun ka chan loh hlauh chuan kawng dang ka dap thei mahna tiin a rawn au chhuak nghal thuai kha a nia. An val upa berin tlawm thu au chhuah pui takah chuan Sechhun valte tan pawh inpek mai loh chu tih then nei ta lo. Hual beh vek an ni bawk nen an thiante ruang ni se let rum tawh mai bawk sia. Tlawm thu an au chhuah pui ta lawng lawng hlawm a. Sechhun valte chuan an chanchhiat zia chu hrilh chawp an ngai lo reng a. Engtin nge lungmak val te hian an awm thu an hriat theih zawk leh an ti thum mai a. An val upa erawh chuan, Kawlrema leh Thanhnun a nep lutuk vang a ni ti rilruin sang taka ban phar chung hian a ding van mai a. Sechhun pasal tha ro dur erawh. Khatian buai nuaih nuaih lai khan a bul thingah lawnin a tawm ran mai. Tuman an hmu zui ta lo reng a. Chuti an inpek takah chuan Pasaltha Lianvunga chuan, Aw le, duh tawk ang le. Mi tlawm tawh hnu engah kan tih buai ang ni tiin a naute tu mah inhliam an awm lo bawk nen chengrang la lek kawh vah chung hian finrawlin chhuah vaih chuan in thi vek ang tih han au that thatin khua rawn var tan mek tihah chuan hmun khat an han khalh khawm ta hlawm a, a zah ve dawn chuan lo thal hman der a. Lianvunga chuan, Khawiah nge in pasal tha ro tura chu a han ti vin that a. Mahse sechhun valte pawn an hre der si lo. Lianvunga chuan a naute chu a han dap tir a, mahse tuman an hmu zui ta hauh lo mai. Hrangkunga chuan, Aw le, eng emaw lai khan a lo put chhuak hman pawh ni ang e, khaw lam kan pan ang. Kan Lalpa thu thu ni se, kei chuan hetiang en rawn ti avang hian inkhua kai ngei ka duh a ni, a han ti zui rap rap a. Ruang zawng buaipui hman pawn ni tawh lo, khaw lam panin an mi man te nen chuan an inzui kawi ta dam dam mai. Sechhun val upa lian hrawk a zawng a la zak lo ham ham kher mai a. Hrangkunga chu han hnaihin, Kan Lalpa mi zia zawng tuman kan hai lo va, hei hi kan duh vang a ni hauh lo va ni a han ti sar sar a. Hrangkunga chuan, Chu zawng kan Lalpa thu a ni e. Engvanga min run tum teh ngawt nge maw in nih chu le a han ti a. Lianhrawka chuan, Engmah kan hre lo. Tuman an hre lo vang. Kan Lalpa chiin a hria ang tiin khuan luh hma deuhvin tlangval panin han tir a, dai mai an lo nghak ta thap mai. Rodura thin chu rim kher mai le. Thingkung atanga chhukin a naute ruang chu han enkual dan dan a, tumah nunna nei reng an awm tawh lo. In chak lo khawp ang, lungmak khua ka hal loh takah pasal tha Rodura ka ni lo vang a ti ta cher cher mai a. Mahse vaupu ngawt zawngin awmzia pawh nei hian a lang tawh lo. Lungmak Lalmualah mipui pungkhawm hup hup te chuan Sechhun valte hlir maiin han hmuh chuan mak pawn ti zawk hle a. Lalpa Ngurthanliana chu rawn chhuakin mipui thawm pawh han reh nghal duk a. Chutah leh Thanhnuna lu kha rawn la rawh a han ti tuar mai a. Tlangval pahnihin rawn la chhuakin he pa hian dawt hlir min fa avangin hetiang hi a chang ta a nih hi. Aw le, engvanga min rawn run tum nge in nih? Dawt bawkin sawi a nih vaih chuan he pa ang bawk hian in lu ka la vek ang a han ti a. A chang thial rap rapin a thin a rim kher mai. Sechhun val upa Lianhrawka chuan thiam fahran mai hian, Lalpa engmah kan hre ve lo. Kan Lalpa saw lal tha tak emaw kan ti a, a lo ni reng reng lo mai. Chu chu ka naute pawh hian an hai hauh lo vang. Lalpa lungmak khua te hi engah nge kan run ang? Hetiang khawpin kan inpawh a, kan chhiat kan that a, kan inpui tawn a kan tih pawhin Lal ka ni a, ka thu inzawm loh chuan ka khua inchhuahsan thei ang a ti mauh mai si a. Tunah hian kan vai mai hian keimahni khua ngei do tur pawhin kan let duh vek ang. Tul lovah kan naute kan chan tam ta nen tiin a mittui a tla lo chauh mai chu nia. Lalngur Thanliana chuan, A ni maw? Engvanga in lal chuan min haw ta em em nge maw nih dawn le? Kan la hre chhuak ngei tur a ni. Khawiah nge Saitluk Valte kha tiin Saitluk Valte lam chu han melh a. Aw le, min hrethiam a ni ang chu. Nangni avangin Sechhun khuate thil tih zawng zawng kan hre ta a. Nangni lakah thil tha lo kan lo sawi a nih chuan min hrethiam hram dawn nia, a han ti dam duam a. Lianhrawk kan Saitluk Valte vang a ni tih a han hriat chuan a thin a rim kher mai. Mahse an hun tawn mek hian engmah sawi ngam turin a awm tir si lo va. Lianngura chuan, Lalpa kan liam tawng e. Tunah zawng thurawn pawh pawm a hunah chuan pawm thei tura insiam rem ve tawh ka beisei. Keini lakah zawng lawm thusawi pawh ngai hran lo ve tiin a han chhang ve fak fak a. Lalpa chuan, A pawi hle mai, kan buai a talangin khual tha ang pawhin kan enkawl ta si lo che va. Min hrethiam hram dawn nia tiin Saitluk va liam dam dam te chuan thlir liam zui ta. Dai an han thleng ah chal tawn a chuan, Eng pawh ni sela se chhun val upa khaw sak dan kha ka haw riau mai. An lalpa hekin a sawi chhe char char mai a. Kan hma zawna khaw lang sawh se chhun khua ni tih pawh kan hria, i kai law law teh ang u. Engtiang takin nge thil a la thlen dawn kan hre hauh lo mai a han ti a. Midang pawn ni e an lo tih ve vek avangin Sechhun khaw lam panin an her kawi leh ta. An rin ang ngeiin Lungmak Lalpa chuan, Chutiang a nih te chuan engah nge kan huat ang cheu ni? Hetia a huho va liam ai chuan khua kai hmasa ula, zan tirah kan tlangval ten inkhua kai turin an rawn zui ang cheu. Nangnin a chhung lam atangin in lo tanpui ang a, engkim a awlsam zawk ang. Chet dan tur lo ruahman sa vek ula. Kan pasal tha ten rawn lan hunah inbe rawnin ka khuaah hian zalen takin in awm thei ang tiin chaw pawh puar taka pein a lo chhuah diak mai a lo ni a. Lalngur Thanliana rorel dan hi demawm tak pawn lang mah se a demawm hran hauh lo mai. Sawi tawh angin Sechhun khuate leh Lungmak khuate chu ai khata luang zan nih tlat avangin engti zawng mah run duhna tur nei hian a hre lo va. An Lalpa rilru eng emaw vanga danglam thutah ngaiin khawchhung lamah an lo tanpui chuan engkim awlsam zawk tura ngai ve hmiah mai kha a nia. Sechhun Valten liam hnu chuan Lalpa chuan Lianvunga chu han en a. Ka daingul chuan ka rorel dan chu ngei ngai dan le, kan tisual palh mai angem maw chu a han ti a. Lianvunga pawhin, Tisual lo ve a, i sawi dan kha dik ka tih zawng tak a ni. Keini ai pawhin an thahnem mah zawk a, mahse tlangval eng emaw zat an chan tawh a, an val upa ten chhung lam atanga min lo pui bawk chuan kan chet lakna tur a awlsam dawn em asin a han ti a. Khaw thim hnua liam ai chuan tiin lo sul haw hun awm velah chuan an liam ve ta. Roduran khua han kai chuan an lalpa hnenah rang takin an thil tawn te chu han hrilh a. Lalpa Rochunga chuan mengsen rum chungin, Ka ralrel an hria maw? Engvanga a than hnuna te kher kher liam tir nge in nia? Tunah insiam mula liam leh nghal rawh u. An lal fapa lu ka la hma loh chuan ka lung a awi dawn lo va ti cher cher mai a. Chutih lai chuan lal fanu Sawithangi chuan, Ka pa engvanga lungmak lal fapa chu haw em em nge mawi ni le? Kan pawi an sawi kan hre ngai bawk si lo, a rawn ti ve dek dek a. Lalpa chuan, Ngawi la awm hle hle mai rawh. I pa ka nih bakah lal ka ni a, ka thu chu tih tur a ni mai. Fapa ka nei ve lo va, chuvanga Ngurthan Lianan min ngaihnep zia pawh i hre lo vem ni? Fapa kawl bik reng na chhan tur ka hre lo ve a han ti phiar phiar mai a. Chutiang vang mai mai an sangawi zawnpui khua te han run ngawt mai zawng, thu ropui taka han ngaih chi zawng a ni mawlh lo ve. Rodura chuan, Lalpa lungmak khua ten kan chet dan tur an lo hre thei mai hi thil eng emaw tak zawng a awm ngei ang. Tunah kan thian ten man vek a, nunna tam tak an la bawk a. Chuvangin kan khaw lam an rawn pan pawh ni thei. An Lalpa sawh lal zaidam a nih avangin kan mite i tlan hun an ngaichang pawh ni thei. Keini lam hi rang takin che leh ila kan chet pawh fuh zawk awm e. Mahse kan mite enkawl ta miau mai si a, a han ti char char a. Lalpa Rochhunga chuan, Khai a ni mai mai engah amah ngaih loh tur, Lal fapa lu ka duh ni mai. Lal fapa ngur hleia luin rawn hawn dawn phawt chuan ka mite mai mai zawng duh leh thi vek mai ang hmiang a han ti zui hmiah mai a. Chutih laiah val upa lian hrawka ten dai an han thlen chuan a naute chu han enin pahnih chu han ko hrang a, Min rawn en zui nge zui lo lo chian ang che u, an la chak lo hle ang. Inchhir takin kan siam tur a ni. An mawl man hin hmu khawp ang a han ti sap sap a. Tlem a thlang deuhah an han liam a, chutah naute pahnih chu han melhin, Khaw lam pan vang vang ang che u. Kan Lalpa leh pasal tha ten lungmak val te lo chang se la, lo that vek rawh se. Keinin khua kan lo hal ang. Kan thiante nun kha zat an la tih pawh kha inhria ni lawm ni? An rawn chhuah hun tur te engkim inhriat kha tiin a nau pahnih chu khaw lam panin a tir liam nghal ta vang vang mai bawk a. Mahni khaw lam pan tur an ni bawk a, khan hnai zawng an hre hneh kher mai. Hetih lai hian Chaltawna te lah ni se, Sechhun khua kai nghal ngawt ai chuan zan lamah an awm dan te bih chian hnuah kai chauh an lo tum ve bawk nen, hmanhmawh lo takin an liam ve kha a nia. Chu bakah an la kai ngai miau lo avangin khan remchang dap chawp an ngai bawk nen an rin aiin an kal rei zek mai. Hetih lai hian Lianhrawka tirhte chuan an lo liamsan daih tawh tih reng an hre bik lo. Khua tlai tulh tulh a, Chaltawna chuan an hma zawn khua chu en ranin han en mai chuan khua sual lutuk pawn ni awm lo saw mawle. Tah hian khuai nghak thim teh ang a han tih chuan Lianngura chuan Enlaia luh mai pawh tha lo maw han ti a. Chaltawna chuan, Khai, tunah lungmak te nen an buai mek a nia, tu mai pawh hi an tan hnawksak kan nih hun lai tur a ni. Chu bakah an val upa khan engmah hre ve lo angin a insawi miau mai si a, thudik a ni reng em kan hre ngei tur a ni. He khawnhnih buaina hi a na mai lo riauvin ka hria. Tunah lungmak lam chan a tha mek a lan lai hian a chan chhe zawk kan ni leh thei riauvin ka hria, a han ti a. Kawlvawna chuan, Kei pawh ka ngaihdan chiah a ni. Kha pa lian hrawk a awm dan kha ka ten riau mai tiin fiah mang lo zet hian a rawn sawi ve leh suap suap a. Zahlira chuan, Kha pa lu kha ka laksak chak teh mai nia tiin an thiante chu han en a. Hun kan ngaih hahdam vang vang rawh u tiin a remchang dapin an tlu zal ta var mai. Lungmak lam pawh tunah chuan pasal tha pahnih leh Lalfapa hruaina hnuaiah tlangval 50 zet te chuan sechhun lam pan tumin khuan chhuahsan ta sang sang mai le. Lianhrawka chuan a naute chu han be sur surin, Khai Lalfapa tel tlat mai. Mahse pawi lo ve. Kan pasal tha ten an lo that tho tho vang. Han liam fel se lah zan laiah khua kan hal ang. An tlangval te pawn liam deuh vek a nih hi. Lal inah kaiin an lalpa kan thu hnuaiah kan dang a, engmah buaina tur kan nei tawh lo tiin a han vei nuih ta sui sui mai a. A naute chuan, Kan pasal tha te aiin i ralrel a fing teh ke le. Engah nge pasal tha inrin luh ve mai loh zawk le? Kan pasal tha lah kha kan hmu zui ta reng reng si lova an han ti a. Lianhrawka chuan, In hmu lo tak tak em ni? Ka bul thingah khan a kai daih alawm. Tu mah indapna chang reng an hre lova nih kha tia han nui leh sui suiin. Zan in chuan rapthlak takin aw niang. Kan thiante nun nan la vei a maw? An chak lo hle tur a nia han ti sar sar a. A za zek zek tawh maiah chet nat pawh tum kher mai. Sechhun val pahnih hmanhmawh tak a lo tlan mek te leh an pasal tha leh tlangval te chuan han intawk a. Pasal tha Aibawnga chuan, Kha in rawn put chhuak thei a ni maw? a han ti a. Pakhat chuan thil awm dan a han hrilh nghal zung zung a. Aibawnga chuan, A va han mak ngai ve. Awi tur nge awi lo tur pawh ka hrethiam lo ve. Mahse in sawi miau si a han ti a. A han hawi kual a, a benga thil hriat chu awi har ti kher mai. Mahse Rodura chuan, Thudik an sawi ngei ang. Kan val upa mi zia hi kei aia hre chiangin awm lo vang. Khatia lungmak val ten min rawn sai rual rual khan a remchang a awm hmasak ve leh tlawmthu zuk au chhuahpui nghal a mawle tiin a remruatna han sawi nghal zung zung a. Chutiang a nih takah chuan tlemin kan awmna kan her rem pawh ngai ang. He khan hian rawn zawh hauh lovang a han ti a. Aibawnga chuan tlangval 50 vel zet an rawn liam ang. Keini lah 30 emaw chauh kan ni a, kan dang hneh ang maw han ti a. Rodura chuan, Khai, hneh tuk e le. Khua kai ngei an tum dawn a. Kan lo chang tih hre dawn hek lo le. Kan vawi khat thal thla ah kan zat zet an tluk chuan tute nge tang ngam tawh ang ni a han ti a. Aibawnga pawn a ni dawn viau mai tiin an awmna sawn tul an hriat tak avangin tlemin an han tawlh sawn ve leh a. Rodura chuan, Tlangval pahnih khaw lama kan liam tir a tul ang. Lalpa hnenah chin lo va hrilh rawh se. Eng emaw pala an lo inralrin ruk pawh ngai alawm tiin tlangval pahnih chu khaw lam an han tir zui ve leh a. Hetih lai hian Chaltawna te pawh intiharh ve mekin khua saw hmu tho mai lah a lang kim lo riau mai. Hmun rem atangin ka han chuan reng reng teh ang tiin thingkung sang ang reng taka han kai fel chauh chu khua pawh thim tan dawn ruai hi ni tawh mai a. Chutia khaw lama melh reng laiah tlangval pahnih dai atanga khaw lam pana kal mek te chu va hmu ta mai a. Khai a han ti supin a chhan engmah zawng hre lo mah se an buai hun lai ber turah dai lam atanga khuan kai thei chu mak a ti zawk phian mai a. Han chhuk thla leh vatin Zahlira chu han be sup a, kan muan lutuk pawh rem lo riau mai a han ti a. Khua pawh thim fel a ni ta mai nen, an chaw ṭhing fun te chu han barin Zahlira leh tlangval panga te nen Sachun khua te chun dai lut zui leh ta. In dang pawh chian ṭulin an hre lo va. Lal in lam pan vatin Lal in hnuaiah Zahlira nen chuan an han vak lut a, midang zawng chuan piah thim zingah chuan an lo awm ve thung. A la hma teh reng nen mualkil pawn lo kim der tawh a. Tlangau pa ni ngei tur chuan Lalpa kan kim ta viau mai. Enge ni ta chutiang khawp a thu hmanhmawh thlak chu ni a han ti a. Lalro chhunga chuan Tlangau mai ni kha hre ta che. Ka ruat che vang a ni thei pawi ni kha. Midang ka ruat daih mai tur a ni a han ti nghal hlur mai a. Aw le, eng dang vak a ni law. Lungmak pasal tha ten kan khuan rawn pan ve ni awm chu maw? Mahse kawng lakah kan pasal tha ten an lo lam bun dawn a, engmah hre lawk dawn hek lo, an chaw hle ta ve ang. Vawi khat an che fuh ve a, che fuh reng turin an inngai pek a ni awm asin. Eng emaw palah khuan rawn kai thei a, fimkhur pawh kan ngai ang. Tlangau pa Zawlbukah liam la, va sawi darh thuai rawh i hria maw tiin zai zir hian chhuak nghal turin a han ti zui zat a. Tlangau pa tek chhuah rual rualin Lalro chhunga mahni thu chauh ngai pawimawhah midang thu chu engah mah ngai ngai lo inti luhlul thiam em em chuan Lungmak Lalpa chuan ka val upa leh naute chu lo chhuahin a lam tang tura insawiin an rawn bum let der mai a ni awm chu maw zan inah khuan hal dawn e. An Lal fapa lu ka hmuh hunah chuan lungmak zawng a awm tawh dawn si lo. Ka lo sawi hman lo va, an lal ka thianpa sawh dam in rawn thlen se la aw. A mak tih leh mang ang hmel ka hmu chak teh e. Mahse pawi lo ve, ka duh ber lal fapa lu ka kawl chuan a tawk tho ve. Sa lamah dah in rei ngial ka khai ang mawle tia han nui huah huah in. Ngur than lian, i thianpa ka ni emaw i ti a, ka thui ngaichang thin a ni lawm ni kha. Mahse kei chuan ka hneh theihna tur chein a lawm fing takin ka thianah ka siam ve mai mai che ni. Mawl lutuk mai tiin a chhungpui nu Zaliani chu han vin zui khur khur a. A mualkil te awm lai leh lai lo pawh sawi lova tih thin dan pawh ni reng a. Zaliani lah chuan a hlau kher mai. Hreh takin a pasal thu chu zawm lo ngam si lova. Mite chuan an ngainat te bulah hun an hmang thin a ni ngai a, Zaliani hi chuan a hlauh em em bulah zan tin hun a hmang lawih si. Inhre chiang lutuk lova nupui pasal inneih mai te pawh hi a pawizia ti lang chiang tun ni awm e. Chaltawna leh Zahlira pawh se chhun lal inhnuai atanga rawn chhuakin an va han tenawm em em ve maw? Hetiang mihring hin lo awm thei a ni maw? Ka pu leh ka pa khan mi tha lo chanchin pawh hi an sawi tam em em a, mahse se chhun Lalpa ang em em hi an sawi pawh ka la hre ngai lo. Engtia hma han lak tur nge ni ang a han ti a. Zahlira thinrim inseh ruh tang mai chuan Lal inah lut ila that vek ila ti nia a lo ti nghal chher chher mai a. Zahlira pawh hi a thianpa ang maiin ruma hunah chuan a rum thin kher mai. Thlahtute atanga mi huaisen thisen kai a ni tih pawh hi a chiang a ni. Chaltawna chuan, A ni khawp mai. Mahse lungmak khuan hal dawn nen an pasal tha ten an lo lam bun dawn bawk si a. An lalpa nun laksak hmasak ai chuan pawisawi lo nun tlem a zawng tal kan chhan thei mahna. Chumi zawhah he lal leh rorelpui te hi chu buaipui a tha zawk awm asin tiin Lianngura te awmna lam chuan han pan thuai a. Lianngura te bul an han thleng a, tlangval pakhat chu han enin, Nang hian Kawlvuna hi khua va kaipui ang che. Midang chuan tih tur kan la nei, liam nghal thuai teu a han ti a. Kawlvuna lahin mai mai a a lo ti nain Chaltawna chuan, Lungmak mite kan chhan a ngai e, thupe aw deuh tak hian a han ti a. Ngaihṭha zan lo chuan an liam zui ve ta. Chaltawna chuan, Lal fapa rem ka ruat mai loh chuan Sechhun khua te thil tih hi a pawi tak zet a ni. Tlangval panga nen lungmak lam kan pan leng a, a bak zawngin lungmak pasal tha ten lo pui mai dawn nia. Khawvar hnu chhun vang laiin kan inhmu leh hman ang chu maw a han ti a. Lenglen hun chaval a ni bawk a, thu dang dang pawh sawi hman lovin Chaltawna te chuan liam zui ve leh ta nghal nal nal mai. Lianmenga leh Hrangsela te bakah mi pahnihte nen an liam ta puat puat a. Thui fu an liam tawh hnuah chengrang puak dawt leh na tuar ṭe vawng vawng thawm an hre zui ta nghal a. Mahse Chaltawna chuan kan liam zel a ngai a ti vangin chak takin an liam zui ta zel a. Lianvunga te liam zel chuan engmah hre hek lo le ngaihngam zetin Sechhun khaw lam chuan pan nal nal mai a. Hrangkunga chuan Lianvunga chu han enin, Pasal tha, Val upa Lianhrawk ei biak dan kan ngaichang dawn nia tiin Lianhrawka ten khawtual lam an lo chian chuan harsa lo te a hneh thei pawn in beisei kha a ni a. Mahse chutiang a ni ta hauh lo mai. Pahnih khat chauh tih loh phei chuan hriam an lek sa reng reng lo va, Sechhun khaw lam pan zelin hmeichhe nen an ri laih laih a. Chutia lungmuang ang reng tak an liam lai chuan an hma lamah thalfang rawn dawk zawk zawkin mau fei nen an sir atang te chuan an rawn dawk puat puat a. Chutah zawng lungmak val 30 dawn lai chu an let ta tawp tawp mai. Lianvunga chuan meichher ti mit ro a han ti thawt thawt a. Chutih lai takah mau fei rawn thlawk chuan a nakah rawn chhun thawiin tlangval tawrh chhel zet mai pawh then ve sawk mai le. A chengrang chu han hmet puak nghal dawt a, Sechhun val pakhat pawh hlawm zui ve nawk mai le. Amah pawh han thut hnawk lai chuan a thiante pawn rawn rak vawng vawng mai a. Tlan darh eng emaw za chun lo awm ve bawk nain an tlu tam hman hle mai. Hrangkunga aw chuan, Lungmak valte kan zam ngai lo ve, khai aw i buah anga han ti lauh lauh chu hla taka mi ang hian a hre thei ruai ruai ta chauh mai a. A taksa atanga thisen lum rawn chhuak hawk hawkin a malpui vel a luan lai chu hre ruai ruaiin a mit sulh sulh hian a hria a. Thei leh thei lova han inbeng kang lehin, Kha, keimah pasal tha lian vuang ka rawn thawk e a han ti tuar tuar a. Chutiang taka tha tawp a han chhuah pawh chuan a rawl chu amah chauhin a hriat tawk lek a ni ta si. Tam zawk mahse chet la hnuhnung zawk kan ni piah lamah lo changtute lakah zawng tam pawn awmzia nei lua si lova. Lungmak val tlem te chuan hual hneh ta kher mai. Chutih lai chuan Rodura chuan, Lungmak val te ve mai mai in nep e mai, min rawn pan a maw inti thei tak hian a han ti a. Chutih lai chuan an chhak deuh mai atang hian chengrang a rawn puak leh dawp a. Rodura chu rawn hnawl leng dawrin Zahlira aw ngei mai chuan, Sechhun valte ka hual beh vekin ni tawh e. Lungmak valte lo zam hauh suh u, Saitluk valte kan awm e a rawn tih rual chuan an rawn bawh ta hem hem mai le. An hnaih hnaih an han sat reh nghal ruah ruah mai zawng pui tak a ni. Thim thama zawng Sechhun valte pawn nun chhan nan chuan tan khaw ngai ve a, Lungmak valte pawh chuti bawk chu nia. Khawthum valten han insat tak tak mai zawng a rapthlak tak a ni. Nakinah chuan Aibawnga chuan, Kan tlawm e, mahse pasal tha chuan sawi fel ngai kan nei ang. Sechhun pasal tha Aibawnga hmain ding ngam dawn em a rawn ti ta loh lo mai a. Lungmak pasal tha Hrangkunga chuan, Tlawm leh mai mai tur si engah ngei rawn chet chhuah tiin a han au let ve thung a. Lianngura chuan, Aw le, hmachhawn ngam tu ke a, nun chan pawn tam ta e tiin a bulah meichher vuak hlumna la rei lo tih hriat tak chu han la kang a, han vai nung tha leh in a han ti al eng a. Kar lovah meichher pawh rawn eng ta nual mai. Zahlira chuan, Lungmak val te helamah lo kal rawh u, kan inhre hrang lo em mai a han ti a. Hrangkunga te ho pawn rawn phei ta vek a. An vaiin pariat emaw chauh an awm tawh a. A tirah khan tlan darh sawm chuang zet chu awm ve in an ni zawng in khaw lam an pan ta pawh niang an rawn lang ve leh ta lo. Aibawnga chuan, Nunrawng pasal tha te khua nen buaina kan nei lo. In rawn inrawlh ve na ngawt tur pawh awm lo va han ti chang fak a. Zahlira chuan, Buaina nei e, pawi sawi lo leh ai khata in luan zaupui khaw chunga in rilru put hmang reng hian kan pawi a sawi sa tawh e, a han ti a. Aibawnga chuan, He hmunah hian hnehtu in inat chungin tunah zawng inkhua pawh kang nasa tawh khawp ang le han ti zui leh a. Hrangkunga chuan, I ngaihdan mai mai sawi a hun lo ve, ka hmaah hian i ding ngam dawn em tiin a han cho let ve ta thung a. Aibawnga chuan, Val upa lian hrawka ten inkhawn hal vek tawh ang. Keini pawh an nin min hrilh avanga lo chang mai cheu kan ni e, a rawn ti let ve leh ta mai zawng. Hrangkunga te chuan mak an va han ti teh lul em. Zahlira chuan, I sawi dik e, mahse nang pawn nun i nei tawh dawn chuang hleinem. Inkhua pawh kan hal ve ngei ang a rawn ti ta cher cher mai a. Chutia rawl thar chauhin a zah lo leh hlau ei lova rawn vin tak khar khar ah chuan Aibawnga chuan, Aw le, a nih tur ang angin i thuai teh ang. Khawi nge kan buaina rawn inrawlh sai tluk val chu ka hmaah hian a rawn ding ngam dawn emaw chu a rawn ti ve leh ta. A lu lak chem nena rawn pen chhuah mek laiin Hrangkunga chuan, Keimah zawk leh a rawn ti ve leh thung a. Zahlira chuan, Naupang zawk ka awm alawm le tia rawn pen chhuak ve in, Sechhun ram valh chhungah chuan pasaltha vanglai hmang liam tan mek, mitmeng fiah zet mai leh ke chheh dik zet mai ai bawnga leh. Saitluk rawl thar Zahlira chu ding chang zawk nih tumin mahni theihna sang ber lantir ngei tumin an inve ta theuh theuh mai le. Zan thim hnuai meichher eng karah Pasal tha phan chang tawh leh tlangval chhuak zawt chauh mah ni se, an pum ruai ruai indawr tawk hle mai a. A boruak leh hmunin a zir bawk a, hmuhnawm pawn tling hrim hrim mai. Aibawnga tlan fua in na leh rang zetah lu lak chem a han vai rik fur lai chuan Zahlira lo kun zeuh pahin a chem a ruah han khawng ri chawrh mai chu a thawm an a kher mai. Aibawnga chu rum datin a ban lehlam chu han thing nawk nawk a, a kiu taka Zahlira chem zang fuhna chu na ti ngang mai le. Mahse han tlawmna chhan em tur zawng a ni bik lo. Kha keimah se chhun pasal tha ai bawng a, sa leh ral hma zam ngai lo hian ka han chhun teh ang che ti a, sang taka zuang chunga Zahlira rawn zuan chu. Zahlira pawh chu lo zuang ve bawkin an han intau ri dup mai zawng. An intiam bawk an piah lam ve ve an tla thum dup mai a. Zahlira chu rang taka rawn tho lehin Aibawnga chuan tuanah zawng a phak meuh lo chu ni e. Zahlira chuan, Kha keimah nunrawng pasal tha khawval ti a rawn au thatin a rawn zuan let ve leh ta zawk mai a. Aibawnga chu tawlh hawn hawnin hnung lama pen zawk nafam chu thal rang ta kher mai. Zahlira lah in hun pek reng a tum lova, Aibawnga tlu tawh hnu pawh chu sat zui mial mial mai si. Chutah zawngna tuar rak thawt ri leh Zahlira a chem atanga thisen far zawih zawih chunga rawn ding chhuak chuan Aibawnga chu chet thawh leh thei tawh lo turin a awm ta tih chu hril chiang hle awm e. Zahlira chu han kun leh zauvin a chem chu han vai nun leh sawk mai zawng. Aibawnga lu chu hrang ta nawlh mai a. A ral lu khai thi tluk tluk chunga rawn ding chhuakin in tenawm man a nih hi a an ti thum chhak a. Lianngura chuan, Aw le, Sechhun vala dam te kha hnung khirh vek rawh u. Mi bum an chin zia pawh kan hai lo kha, a han tih chuan Sechhun val te chuan han ṭing hmit nghal vek a. Rodura lo tal aih aih lai chu Hrangkunga chuan hnai zet a han bihin, In thil tih ṭha lo zet hi nangmahni ngeiin in tuar ta nih hi tiin a hmaiah tak a han sa zui sawk sawk mai zawng. Chet pawh che hlei thei tawh lo Rodura chu ṭe zui eih tur pawh awm tawh lo. Lungmak pasal tha lian vawng a ni se. A nakah mau fei lut pur avang chuan chet sawn chu sawi loh. Engmah pawh hre mumal tawh lo va. An tlangval ten pawm kan an han tum ngial thin a, tih khaw loh zawk kan hlau bawk si. Hrangkunga chu rawn hnai vatin, Pasal tha tang ta che. I hnung zuitu zawk ka la dam laiah nang i chauh mai ten. Engtin nge mahni in ral ka hmachhawn thei ang le? a han ti a. A mittui pawh hnam ve sawk mai ni. Lianvunga awmah chuan a kut a han chelhin. Lianvunga thinphu zawi telh telh chu reh tial tialin a tawpah zawng a reh zui ta hmak mai. Lungmak valte mai bakah Saitluk valte pawn lo inchan ve reng mai a. Lianngura chuan, Engtia hmalak zui tur nge ni ang? Chaltawna ten inkhaw lam an pan a. An tlem hle nain val upa leh hote pawn tam hran lo va, mahse kan pui zawng a tul tho awm e, a han ti a. Zahlira chuan, Kan liam ang. A bak zawngin se chhun pan ula. An lalpa leh an mipuite khawm vek ula. Inkhuan tih dan ang chiah tih ve mai tur a han ti cher cher a. Hrangvunga chuan, Chutiang chiah chuan kan ti ang tiin Zahlira pawn tlangval panga liampui zui ve leh ta.